Awle, hei tun hmaiah Prime Minister Kisan Samman Nidhi chungchang bjp in kan buaipui a, hemi chungchang lai hi party chhung chauh ni lovin Mizoram mipui ten kan hriat chian a ngai a, thil nihphung tlem a zawng kan rawn tarlang dawn a ni. A hmasa berin tunah hian Prime Minister Kisan kan tih mai Prime Minister Kisan Samman Nidhi atanah hian tanpuina lo neitute tanah dil theih mek a ni a. District Agriculture Office-ah te application lak theih a ni a, tin an a submit na tur pawh District Agriculture Office tho hi a ni tih kha hmasain kan hriat atana thain ka hria. Helaiah hian tun hma harsatna kan neih thin a chu a diltuten LSC emaw ram an nei a ni tih finfiahna lehkha kha a ngai thin a. Chungah chuan LSC emaw eng pata emaw te a ngai thin a, amaherawhchu chung ang chu Mizo ram lo neitute hian A tlangpuiin kan neih loh thin avangin harsatna kan tawk thin a. Tunah hian BJP-in Central Minister local te hnenah te kan ngenna avang te leh Department lamin a hman lakna te avangin VC tena lo neitu ngei an ni tih an certify te chu dil thei an lo ni ta a. Tunah hian Mizorama sorkar hnathawk awm lohna chhungkua zawng zawng te chu Prime Minister Kisan Nidhi atanga tanpuina dil thei kan ni ta tihna a ni deuh ber awm e. Tin, pensioner te pawh thla khata cheng nuai khat la lut tling lo tanah chuan a dil theih tho bawk a ni. Tichuan, Prime Minister Kisan Nidhi nih phungah hian thla li danah quarter khatah pawisa an bank account ah thun luh thin a ni a, chutiang chuan kum khatah vawi li te an rawn thun thin a ni. Tunah hian kan dil a nih chuan August thla velah emaw pawm a ni a, dawng thei tur zinga select kan nih chuan chung ang chu kan chanvo a lo ni thei a ni. Chuvang chuan Mizoram mipui tam berina dil thei dinhmuna kan awm lai hian hemi hi kan dil vek pawh a tha in a lang a ni. Helai kan sawi lan duh chu quarter hmasa ti mai la nikum lamah khan Mizoram tana Prime Minister Kisan Nidhi atana sum rawn ruahman hi cheng vaibel chhe 19, 17 a ni a. Kuminah erawh chuan diltute an tlem avang leh diltu thenkhat an application form a tih kim loh te an nei avang te, tin eng emaw avanga reject te chung an tam avang chuan crore 19 chiah tunah hian rawn ruahman, crore kua chiah ruahman a ni ta a ni. Chuvang chuan a diltu ten dik taka kan dil lo avangin vaibel chhe riat a hi kan chan a ni tih kha hria ila, kuminah a tam thei ang berin kan dil a, dilna dik tak te a nihna tur anga kan submit fel a nih chuan chungah chuan Heng Prime Minister Kisan Nidhi hi kan dawng thei dawn a ni tih kha hre ta ila a tha nge. Tin, tunah hian Prime Minister Kisan Nidhi a lo dawng tawh thin, dawng leh thei lo mi eng emaw zat an awm tih kan hria a. Bjp chuan helaiah hian theihtawp kan han chhuah nain technical thil eng emaw vanga dawng thei lo mai te pawh an ni, dawng chhunzawm lo mai ni te pawhin an lang a. Chunga langsar zualah chuan an Aadhaar card a inziak phone number leh tuna an hman lai phone number te a lo inang tawh lo thin a. Phone number kan thlak fo mai hi a pawi khawp mai. Phone Aadhaar card nena thlun zawmah khan one time password, OTP, kan tih hi i dah luh thin a rawn thawn thin a ni a. Chumi hmang chuan District Agriculture Office ah in report a. Tichuan Prime Minister Kisan Nidhi kha a ngai anga dawng chho thei tur kan ni. Amaherawh chu OTP ber kan dawnna phone number a kha thlak thleng a lo nih chuan sms kha kan dawng thei lo thin a. Chumi avang pawh chuan tam tak hi PM Kisan dawng chhunzawm thei lo te pawh hi kan awm niin a lang. Hetiang a harsatna nei te tanah chuan kan hriat tur chu, Aadhar card kan siamna mahni awmna District DC te hnenah mahni phone number dik tak report a kan hman lai chu chu kan siam that tir kha kan tih tur a ni ta a. Chutiang a siam that tawh hnuah chuan a hma lo dil tawh leh dawng tawh te. Anni pawhin an dawn chhunzawm thei ang tih kha tuna kan han hriat theih chin a ni. Tunah hian khatiang lama harsatna neite tanah chuan DC office kha a hnai vai ber kan kalna tur a ni tih kha hre ta ila a tha nge. Tichuan, nichina kan sawi ang khan nikum lamah crore 70 Mizoram tanah rawn pek a ni a, amaherawhchu a pawisa fai taka hi state sorkara rawn thleng pawh ni lovin Mizoram quota bik atanah khan crore 70 rawn dah a ni a. Tichuan a dilna dik lo famkim lo te eng emaw vangin tunah hian crore kua kan tla thla a ni tih kha kan sawi nawn leh duh a. Chuvang chuan a dil duh ten kan dil tam hian Central lam pawhin Prime Minister Pu Modi-a ho hi chuan min rawn pe belh zel zawk dawn a ni tih lai kha kan hriat chian a pawimawh a ni. Chumi bakah chuan a kum khata vawi li pawisa fai kan bank account-a lo lut tur bakah hian Prime Minister Kisan Nidhi atanga hamthatna dang kan neih theih lai hi awm nual a chungah chuan KCC kan tih Kisan Credit Card hi PM Kisan Samman Nidhi hmangtute hnenah hian pek chhuah thin a ni a. KCC hmang hian loan ah loan bank atangin a pung awm lovin a lak chhuah thei a, pung awm a lo nih pawhin pung tlem te chauh awmin loan chi hrang hrang hi lak chhunzawm theih bawk a ni. Tin chumi bakah chuan Lo neitu in kum 60 a lo tlin khan Prime Minister Modi-a sorkar in a ruahmanna a siam ang hian sorkar hnathawk ten kum 60 an tlin a pension an la ang chiah hian farmer te pawhin pension kan lak theih a awm a, chu chu Prime Minister Kisan Mandhan Yojana kan tih a kha a ni. Hetah hian thla tinin farmers kum 60 chung lampang Chu mite chuan pawisa an bank account a lo lut turin cheng 30 zel a ni a lo lut thin a hi. Chutiang ang chu senior citizen te tana senior citizen farmer te tana ruahmanna a awm a ni tih kha hre tel bawk ta ila. Chung chu he Kisan Nidhi chungchang Kisan Scheme ina a la huam vek te kha a ni tih hre nawm ta ila a tha awm e. Hei eng emaw hriat tur pawimawh belh a awm a nih chuan Mizoram bjp office leh District office ah te bakah Kisan Morcha kan ti a, lo neitute lam buaipuitu pawl atangin bjp hruaitute hnenah zawhfiah reng thei a ni a, tin a tanpui theih dan zawng zawngin mipuiten, mi rethei lo neituten kan chanvo dik tak kan chan theihna turin hma kan lo lakpui dawn cheu a ni tih kha vawiinnia kan puang tel duh bawk a ni. Tin chumi bakah chuan a tawp nana kan sawi duh chu Central Scheme reng reng hi a nihna tur ang taka hman a ni a, mipuiten an chhawr tangkai chuan kan state sorkar tana a mualpho thlak theihna chin te pawh a awm a, tin a mualpho thlak lam ni lo pawhin Bjp sorkar Prime Minister Modi-a kaihhruai sorkar a lo that zia te mipuiin kan hriat phah hi an hlau em ni tih mai tur deuh thawnin kan hria a. Mipuiah heng ang hi kan sorkar hian a puang zar tha lo em em a, nichina kan sawi ang khan kum khat quarter khatah crore riat Chutiang ang chu tunah hian kan loss phah mek a ni. Mipui ten hei kan chanvo dik tak a ni tih hria kan dil a nih chuan Vaibel chhe 70 chung lampang pawh kha Central lam hi chuan min la rawn pe thei zel a ni tih kha hria ila. Thlai lu man tia kan sawi thin crop insurance chungchang hi sawi lan tel lo theih lo niin ka hria a. Kan thenawm state Tripura te leh state dang dangah chuan an hmang tawh a. A hming hi Prime Minister Fasal Bima Yojana tih mai a ni. Heta tanah hian thlai chingtute leh lo neituten an thlaite lo chhiat emaw, engvang pawha harsatna an nei nih chuan insurance a kha tihsak an ni thin a. Chutah chuan vanduaithlak takin kan state sorkar hian matching share tur 10% 1% ve chauh hi an pek thei lo vangin vawiin nia. He crop insurance hi hmang thei lo kan ni a, chuvang chuan kan state sorkar pawhin hemi kawngah hian ṭan la se la, lo neitute hamṭhatna tur atanah hian hma la se tih hi bjp Mizoram Pradesh ina kan duh dan leh kan ngenna chu a ni a. Chutih rual erawh chuan thil pakhat bjp hi sorkarna kan siam emaw, sorkarna kan tel emaw nih chuan heng scheme tuna kan sawi mai bakah hian scheme za chuang a la awm a, chungte chu mi retheite tana Mizoram mipuitena a tak taka kan chhawr thei turin a neitu nihna atangin hma kan la dawn a ni tih kha Zoram mipuite hnenah kan tarlang a ni. Engpawh ni sela, hriat chian duh, hriat fiah duh leh eng emaw hemi lam hawi zawhna te kan nei nih chuan bjp State Office ah emaw kan District Office ah te engtik lai pawhin zawh fiah thei a ni tih kha vawiinnia khan tarlang tel a ni e. Ka lawm e.